Ole pathian tu thiang lim chiarin lo ngai thlak chhun zawm leila mathai a bungli Isua thlema awm thu chumi zawh ah chuan Isua chu diabawl a thlema awm turin thlalêrah thlarau hruai luhin a awm ta a tin nihsawmli leh zansawmli a ngei hnu in a ril a lo tram ta a tin thlemtu chu a lo kal a a hnenah pathian fapa inih chuan heng lung hi chhanga chang turin thu perawh a ti a nimahsela ani chuan mihring hi chhang chawin an nung lovanga pathian ka a thutin chhuakin an nung zawk ang tih ziak ani tiin a chhang a chumi zawh ah chuan diabawl an khawthiang hlimah chuan a hruai lut a pathian biakin chip zumah chuan a dah a tin a hnenah pathian fapa inih chuan tla thlarawh i chung thu ah zawng a van tirhkuh te chu thu a pe anga an kutin an dawm ang chia chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlohk dah a nge tih ziak ani si a ti a Isuan a hnenah lalpa i pathian fiahsuh tih ziak ani ve bawk e a ti a tin diabawl a chuan tlang sang takah a hruai leh a khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a en tir a tin a hnenah bawlkhawpin chibai mi bukla heng zawng zawng hi ka pe vek ang che a ti a chu veleh Isuan a hnenah Satan kal bo daih rawh lalpa i pathian chibai bukla ama rawng chauh bawl rawh tih ziak ani a ti a chumi hnuah chuan diabawl a chuan a kalsan ta a tin ngaite van tirhkuh ten a rawn an rawn bawl sak ta a Isuan Galilee ramah rawn bawl aṭan tin zohana an man tih Isuan a hriat ve leh Galilee ramah a kal ta daih a tin Nazareth khua a kalsan a Capernaum khua ah a awm ta reng a chu Zebulon leh Naphtali bial a dil kama awm ani zawl nei Isaiah ka ah dil kama Jordan ral ah Zebulon ram leh Naphtali ram Gentile Galilee chu thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a thihna hmun leh a hlima thu te chungah chuan eng a lo chuak ta a ti a sawi kha a lo thlen theih nan chuta chinah chuan Isuan sim rawh u vanram chu a hnai tawh e tiin a hrilh ṭan ta a sangha mantu pali kauh thu tin Galilee dil kama a len pa in unau pahnih Simona Petera an tih chu a unau an rian nen dilah chuan len dengin a hmu a sangha mantu an ni renga tin ani chuan an hnenah mizui rawh u tichuan mihring mantu ah ka siam ang che u a ti a tin len te chu kalsanin an zui ta nghal a tin chuta tang chuan a kal zel a unau dang pahnih Zebediah fapa Jacob leh a unau Johana chu an pa Zebediah hnenah lawngah an len te siam ṭha in a hmu a tin an ni chu a ko ta a tichuan lawng leh an pa chu an kalsan a an zui ta nghal a mi tam tak tih dam tin Isuan an inkhawmna inah te zirtirin ramchan chin ṭha chu hrilin mi te zinga natna tinreng leh chaklohna tinreng tidamin Galilee ram zawng zawng a fang vel a tin Suria ram zawng zawng ah a chan chin a thang ta a tichuan mi damlo zawng zawng damlohna leh natna tinreng tuar te ramhuai man te thla em at te zeng te a hnenah an rawn hruai a a lo ti dam hlawm a
Galilee ram atangte Decapolis khua atangte Jerusalem khua atangte Judai ram atangte Jordan ral atangte chuan mipui tam takin ama an zui boka Mathai abunga tlang chunga thusoi ti chuan mipui te chu a hmuin tlanga akal chova tin a thu a zirtir te a hnena an lo kala tin thu a suya an mahni a zirtira eng thol na thu ril ru a re thei te chu an eng a thole vanram an ta ani sia lungai te chu an eng a thole thlamuanin an la om don sia thunhuai rol te chu an eng a thole lei hi an la ro chung don sia felna a ril drama tui hal te chu an eng a thole an la tlai don sia mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don sia thin lunga thianghlim te chu an eng a thole pathian an la hmu don sia rem na siam tu te chu an eng a thole pathian fa a vo in an la om don sia felna awanga ti du da tuar nu te chu an eng a thole vanram an ta ani sia mi in keima awanga an hau chuwa an ti du da chewa dot sual tin renga an he khuna cheu in eng ala tholang lom ulangin na satakin hlim ro u vana in loman a om hnem sia chutiang bukin in ma a zol nei om te po an ti du da thin kha chi le eng lei chi in ni e nima sela chi hi adak to chuan engin nge chi hi adak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chua mi hring te ra mai chowa lo chuan eng atan ma atlak lai lo khovel eng in ni e tlang chi pa kho om chu thu ruk thei ani lo mi in khonwar halin hrai hnuaia an dah ngai lo a dahna a an dah zawk thin ti chuan in chhunga mi zong a en thin chutiang bukin in eng chu mi mit hmuin eng ro se chuti chuan in til tih that te chu an hmu anga in pa vana mi an chawi mawi theiang dan chungchang dan thu emaw zawl nei te thu emaw tih boral tura ti boral tura local kanih ring su u tih boral tura local kani lova ti famkim tura local kani zawk tih tak meuhin ka hril a cheu lei le van hi a boral hma lo chuan dan thu a mi chun han te tak te emaw thai hian te tak te emaw pakhat ma a boral top lovang aza a thlen kim hma lo zawng chuti chuan tu pawh heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawh chhia a chutiang ti ve tura mi te zirtir a piang chu vanramah chuan mi te ber an ti ang ama erawh chu tu pawh zawma zirtir ve a piang chu vanramah chuan milian an ti ang in felna in le khaziak tu te le farisai te felna hi a khum lo chuan vanramah in lut top lovang tih ka hril cheu ani hi thurin chungchang man lai mi te hnenah chuan tual thah tur ani lo an tih le tu pawh tual that a piang chu a chung thu rel ani ang tih ani in hria a ke erawh chuan ka hril a cheu tu pawh a u nau chunga thin ur a piang chu a chung thu rel ani anga tu pawh a u nau mi chhoih pa tih a piang chu ro rel na sanga chung thu rel ani ang tin tu pawh
mi apa ti apiang chu Gehenna meya kaltlak ani ang ti ka hril a cheu chuti chuan mai cham bula thilpek i hlan lai ngeya i unawin i chunga lungni lo na anei ti i hriat chhuah leh chuan chuta mai cham hmaah chuan i thilpek chu hnuchhiahla kal langin i unaw chu rem zetla chumi hnuah chuan i thilpek chu rawn hlan rawh i khingpui chu kalkunga in kal dun laiin rem thuai rawh chuti lo chuan i khingpui chuan rorel tu a man tirang chia rorel tu chuan tiang keng tu hnenah chuan a pe ang chia tan ina a khung hlohh dah ang che tih tak mevin ka hril a che pawisa te pawh i tlak kim hma lo chuan chuta ta chu i chuak lo hul hualang ui re chungchang i ui re tur ani lo an ti tih in hre tawh kei erawh chuan tu pawh ngaih chaka hmeichhia melh a piang chu a thin lungah a ui re tawh reng ani tih ka hril a cheu tin i mit ding lamin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh i taksa a puma Gehenna a paih ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a ṭha zawk ani tin i kut ding lamin a tih tluk che chuan tanla paih daih rawh i taksa i puma Gehenna a kal ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a ṭha zawk ani in mak chungchang tu pawh nupui ma a piang chuan in mak na leh kha a hnenah perawh se an ti bawk a kei erawh chuan tu pawh tlangval ngaih wang ni lova nupui ma a piang chuan amah chu a ui re tir ani tin tu pawh mak hnu nei a piang chu a ui re ani tih ka hril a cheu chhecham chungchang hmanlai mi te hnenah dawtah chia cham suh la lalpa hnenah i chhecham te chu hlen zawk rawh an ti tih in hre tawh bawk a kei erawh chuan ka hril a cheu chia reng reng cham suh vanchalin cham suh chu Pathian lal thut phah ani si a leichalin cham hek suh chu a ke ngah chan ani si a Jerusalem chalin cham hek suh chu lal ro pui tak khawpui ani si a i lu chalin i cham tur ani hek lo samzai pakhat pawh i ti varin i ti dum thei si lova nimah sela in thusawi chu ani lo chuni lo ngot rawh se chu ngaia chuang a liam chu sual laka chuak ani phubalak chungchang mit aiah mit ha aiah ha an ti tih i hre tawh kei erawh chuan ka hril cheu misual dodah suh i biang ding lama beng tu hnenah chuan a lehlam pawh dawh rawh tin tu pawh in i lakah thupawi siamin i kawr lak a tum chuan i puan pawh lak tir ngal rawh tin mel khat kala phut luitu a piang che hnenah chuan mel hnih kal rawh a dil tu che hnenah pela i laka puk duh tu chu hawisan suh hmelma hmangaih tur i vengte hmangaih la i hmelma haw an tih in hre tawh kei erawh chuan ka hril a cheu in hmelma te chu hmangaih ula a ti duh dah tu cheu chu tawngtai sak rawh u in pa vanam mi fate in nih theih nan ani chuan misual te leh mi ṭha te chungah chuan ani a chuah tir thin a mifel te leh mifel lo te chungah pawh ruah a sur tir thin ani in hmangaih tu te chauh in hmangaih hian lawmman enge in hmu ang chhiah khawntu te pawh in chutiangin an ti ve lawm ni tin in unaw te chauh chibai in buk hian enge in tih hnem chuan bik gentile te pawh in chutiangin an ti ve lawm ni chuti chuan in pa vanam mi
a thafam kim angin in thafam kim tur ani mathaya bungruk mi hnena thilpek in thil thati te mi hmu atan mihring mit hmu a tilo turin fim khur ro u chu tilo chuan in pa vana mi hnena chuan lawm man in nei lovang chu ti chuan mi hnena englo i pekin mi vervek ten mi fak an hlo theihna tura i khawm na ina te kawt thlera te an ti thin ang hian i hmaah tawtawraw tham tir su ti tak mevin ka hrilh a cheu an lawm man chu an hmu zo tawh nang erawh chuan mi hnena englo i pekin ikut ding lamin a tih chu ikut veilamin hresuh se i englo pek chu a rukin a awm theih nan chuti chuan ipa a ruka hmu thintu chuan a ru lang che tawngtai chungchang tin in tawngtai in mi vervek te angin in ti tur ani lo mi in an hmuh theihna turin in khawm na ina te kawt thler peng taka te ding chunga tawngtai an ngei na si thina tih tak mevin ka hrilh a cheu an lawm man chu an hmu zo tawh nang erawh chu i tawngtai in i pindan chhung rila lut la i kawngkhar la ipa a ruka awm hnenah chuan tawngtai rawh ti chuan ipa a ruka hmu thintu chuan a ru lang che tin in tawngtai in rentel te angin sawi nawn mai su an tawng tam awangin hria in an ring ani chuti chuan an mahni angin awm su ama in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hreteng si a chuti chuan nangni chu hetiang hian tawngtai ro u kan pa vana mi i hming za awm rawh se i ram lo thleng rawh se i duh zawng vana an ti angin leimin ti rawh se voinah hian kan ei khawpin chaw min pe ang che kan bat te hi min ngaidam ang che keini pawhin kan englo bat te kan ngaidam tak ang khan sual tura thlemna min hruai lut su la mi sualakah chuan min chandam zawk ang che tiin mi an bawh chiat te in ngaidam chuan in pa vana mi in a ngaidam ve ang cheu nimah sela mi te in ngaidam si lo chuan in pa in bawh chiat te a ngaidam bik lovang chaw ngei dan tur chaw in ngei hun pawh in mi vervek te angin ngui hmel pu su an ni zawngin mi mit hmu a chaw ngeia an lan theihna turin an hmel an ti por si thina tih tak mevin ka hrilh a cheu an lawm man chu an hmu zo tawh nang erawh chuan chaw i ngei hunin sahriak thih la i hmai phih rawh chuti chuan ipa a ruka awm mit hmu ah chauh lo chuan mihring mit hmu ah chaw ngeiin i lang lovang tichuan ipa a ruka hmu thintu chuan a ru lang che vana ro khawl leia sul rul leh tuiekin a ei chiatna ah ruk ruten an reh pawh a an rukna ah hian i tan rote khawl khawm su vanah sul rul leh tuiekin a ei chiat lohna ah ruk ruten an reh pawh a an ruk hek lohna ah chuan in tan rote khawl khawm zawk ro u i ro awmna a piangah i rilru pawh a awm ang taksa khawn var chu mit hi ani chuti chuan i mit a fim chuan i taksa a pumin a eng chhuak ang i mit a chiat erawh chuan i taksa a pumin a thim zo vek ang chuti chuan i chhunga eng chu thim ni sela thim chu a va nasa dawn em pathian leh sum tu man hotu pahnih rawng an ball kawp thei lo pakhat hua in pakhat an duang ani lo leh pakhat tanin pakhat an hmusitang pathian leh sum rawng in ball kawp thei lo ve lungkham luat a sawt lo
chu wangin ka hril a cheu enge kan ei anga enge kan inang o ti in nun na thu le enge ka silin ka fe nang o ti in taksa thu lungkham su ei tur a in nun na athu pui jok lovem ni silfen a in taksa po athu pui jok lovem ni Chungleng sava te hi en ro u bu an tu lova an at hek lo bu ina an seng lut hek lo nima sela in pa wa na mi chuan a chom si a nang ni chu an ni a chuan na sa takin an hlu zawk lovem ni tin nang ni zinga lungkham awangin tu in nge ma ni dung lam tong khata ti sang chuang thei tin silfen thu enga nge in lungkham ni ramtuk tin par thanzia hi that takin ngai tur u na an thok lo la po an kai hek lo nima sela ka hril a cheu solomon a meu po aro puina zong zonga in thuam khan heng tuk tin par pakhat luk po hian chein a om lo chuti chuan ram hnim voin anga nung atuka thuka tua le mai turma pathian in chuti kawa a chei chuan o nang ni rin tlem te u silfen a pe jok em don lo cheu em ni chuti chuan enge kan eyang emo enge kan inang emo eng sinin nge kan omang ti emo lungkham su gentile ten chung zong song chu an zong thin ani chung zong song chu in mamo ti in pa wa namin a hrengreng ani aram le a fel na chu zong masa jok ro u ti chuan chung zong chu apek bel cha don che unia chuti chuan atuk atan lungkham su atuk chuan ama tan a lungkham chop don si a nikhat atan nikhat hreom chu atok ani pathianin ngai thatu zong zong te nasa takin mal som theuh cheu ro se